Mitorat chu ka ni lo na a, bung hmasa lamah khan Buangpui lehkha thawn te Fela khan a hmu a, tin a thianpa Puia nen eng eng emaw sawi dunin sanghal te an kap dun a nih kha, enge thleng zel ngaihthlak chhunzawm teh ang. Mitorat chu ka ni lo na a, bung 24 na an haw dawn ta, chaw leh sa kan hniang hnar a, Min zawngtu te berin zawn tur an neih tawh lo bawk nen kan tho veng tlang hle. Puia pawh a pu te hnenah insawi fihlim thei turah a inngai tawh bawk a, a tho veng haih haih hle mai. Vawiin ngeia haw a duh a ni. A hawn tur sarep chu a duh lai lai kawkin bag ah a thun tir mial mial. Sanghal 30 rep chu tam tak a ni. Kan ei te kha chu a ve chauh ang lek kha nia, an hawn tur khawp chu a awm khawp ang. Zing chaw ei khamah chuan buk bul thing tlukar bulah hian ka thu a, ui palian zet a dum, police ho ui pakhat zawk chuan min rawn pan a, ka ke bawr vel chu a rawn liak hlep hlep a, kei pawhin a lu bawr velah ka lo chul a, min ngainat hmel hle a ni. Ka ke bulah chuan thlamuang takin a bawk ta hle hle a. Puia chu rawn phei ve a, a chaw ei puar lutuk thu a rawn sawi hmasa ber a, eng eng emaw sawiin kan ti ti a, Buangpui ka hmuh theih hun tur te, tlan dikin a lehkha thawn a hmuh huna a ngaihdan hriat a chak tawh zia te a sawi vel a, ka hman ve leh Amah tlawh ngei ngei a, a nupui leh fanau te hmuhpui ve turin min ngen mawlh mawlh bawk a. Dik tak chuan Tlandiki a sawi hian amah ka ngai thar em em thin. Hmeltha si, pian nalh si, thiam thil lah a ngah, a bawp sei thlarh mai leh a fu ke dik leh mawi lutuk mai te kha tu nupui emaw a la ni ang a, an khal chul vel mai mai awm si a, a ka reh invuah dik lutuk, mipa fuah tur bik a siam emaw tih tur khawp a mawi te kha aw, a mitmeng mawi leh pawi sawi lo lutuk te, hnute kawh lah mai ka hum sak laia a zak ve deuh hmel duhawm zia te kha ka mitthla thei. A thawmhnaw ka hlihsak dawn a, ka tang lovang, ka vawi khat tihna tur a nia, i tan chuan ka tuar ngam a tih te kha nimin mai niin ka la hria, kum fe a lo vei ta, amah hi ka duh lutuk, mahse an tan chuan ka hniam lutuk ve thung si, a tir atang khan ka chanchin hi chiang kuangin a la hre lo hrim hrim a, Kei ang teh hrepa tlabal chu min hriat chian hnuah min duh chuang lovang, ka nu leh pa kha la dam se emaw, kan ram zau fe a kan thlai chin te kha kan ta la ni sela chuan heti hi ka va han ni dawn lo tak, kan kuhva huanah ringawt pawh khan cheng nuai tam kan la lut hman a nia, tunah phei chuan kan phun thar ho khan rah an chhuah vek tawh ang a. A neitu chuan pawisa a la lut hnem khawp ang. Kan tuikhuah te kha ka pa in fiamthu in nupui fanau i neih hunah chaw te in ei khawm duh ang, uluk deuh khan a bul te kha sam fai la min tih thin te kha aw. Tunah chuan an ti danglam vek tawh. Lian puiin an siam a, tuikhuah dang an siam belh thluah a. Sangha in a ngeih si, kum tawpah an sahkam a, sangha tam tak an hralh nghek nghek tawh mai a ni. Mahse kan ram, kan tui lak, kan thlai chinah ngei khan thu kan nei tawh lo. Hetia inhum ruh ringawt hian ka awm reng tur pawh a ni bik lo. Tunah chuan mitthi angin mi in min hre tawh dawn. Puia ten Aizawl an thlen hun hunah ka thih thu a darh nghal ang. Ka tan hun tha a inher chhuak ve dawn khawp alawm. Puia chuan a tlai lutuk hma a haw tura khaw lama kal mai a duh thu a sawi a, chumi hma chuan vai mau sat ho bulah han kal chu duh a ni. Kei pawhin ka lo rem ti a, Puia chuan a hote zinga vai tawng thiam zet pahnih hi a hruai ve dawn a, vai ho chuan sipai an ni tih lo hre ngei se a duh niin ka hria. Kei pawh a pistol chu a kawng hren chawpin min pe a, a mu a kawl sa sawmnga chuang dawn chu min pe tel nghal bawk a. Lui hnar hla zeta vai buk pan tur chuan kan insiam ta mawlh mawlh a. Vai mau sat ho awmna chu a han hla phian mai. Kan sanghal kahna atang khan mual lian deuh, mual li zet kan kal pelh hnuah kan han thleng ta a, lui bulah chuan buk sei deuh hin lo sa a, mi sawm vel hin nia, chhun chawlh an lo nei mek hi lo nia. Mizo tawng thiam pangai ve deuh pakhat hi a lo awm a, a dang chuan a mi kamak pawh an hre lo. Kan nihna leh thil tul dang dang chu kan han hrilh hrep phawt a, Puia phei chuan an mausa chu dan a nih loh zia te a sawi khum vak ringawt bawk a, a Mizo tawng thiam ber lah chu a thu lo pawl a ni tih hi a hriat ngawih ngawih mai a, tawnzau var pawp deuh thluah tawh hi ha a, vai puan tial zet hi a veng bawk a, a hmuihmul a zuah buk hle a, a inhmeh lem lo thung. A lu a buk em em a, a mit a kalh deuh bawk a, a cher em em bawk. Ama chungchang khaikhawmna chu a inthlahrun hmel ngawih ngawih ti ila, fiah lem lo mah se a awm dan tur chu kan mitthla thei deuh mahna. Sipai uniform leh silai nena kal kan ni. Min lo hlau em em mai a, Puia lah a intihlawm thiam mai si a, an kimki hlawm hle mai a ni. Kan thil zawh reng reng chu tha takin min chhang zel a, kan vai tawng thiam pahnihin duh tawka an han biak hnuah chuan an hotu deuh ber kamis par chuai ha chuan min rawn chibai a, nui sang chung hian Hindi tawngin eng emawni hi a sawi a, ka darah a beng thak thak bawk a. An hotupa sawi ang chuan tun atanga ni hniah kan tawng chuan naktuk tuk kan tih ang hunah hian Assam lam pana an chhuah theih a rinawm a, vawiin leh naktuk lamah chuan an mau sah sa phuar khawm leh inhnuk kal thei tura phuar khawm an ngai a nih hmel. Kei pawh ka kal theih ve tur thu te a sawi a, zawl nuam thlen hmain zan eng emaw zat kan riah thlak a ngaih dawn thu te, mutbu leh buhfai ei tur an ngah tawk thu te, lui bul hnaiah khaw pal tlang tur a awm loh thu te min hrilh a, ka thaw a veng hawk mai. He kan awmna mual letliam hi tlawng lui kha a ni mai a, tlawng lui kamah chuan a ni mau pawh an sah. Tui a lianin a nu bawk a, helai lui te tui fim bulah hian awmna an khuar zawk a lo ni. An zingah kal ve tur ang chuan kan inbe fel a, naktuk tukah kan buk thlang a, kan awmna lui tein tlawng lui a pawhna ah ka lo nghah tur thu te kan hrilh nghal a, kan haw thla ta a. Buk kan thlen thlak chuan khua pawh a tlai ruih tawh mai. Sanghal sa zan khat rep chu an lo chhum so buah buah tawh a, a rim chuan ril a ti ṭam duh khawp mai. Puia pawh a ril a ṭam tih a hriat. Chaw ei thuai thuai a rawt chuk tawh mai. Kan kal hah deuh bawk a, a awm ka tihpui khawp. Chaw ei kham hnuah an bungraw lakna khua a riah chho a, chuta tanga lirthei lian kal theihna khua pan leh a, Aizawl lama haw chu an tum dan a ni. Nikir thla tawp lam ni sawmthumna tlai Darli rik dawn tep ah keimah min man ngei tura an rawn tirh Police ho nen chuan chawhlui kan kil ho leh ta a, an felin an mawng a zang a, an bula awm a nuam ngei mai. Ngam pa taka ka mihring pui bula ka awm lohna rei ta bawk a, hetia hlauh tur awm miah lova kan han awm ho hi chu a nuam ti ber ka ni ang chu. Nakin lawkah min kalsan leh vek dawn tih hriat sa erawh chuan khua a har lawk thei. Kan chaw ei khamah chuan Puia chu ka bulah a rawn kal a, lehkha puan rawn kengin eng eng emaw kan sawi dun a, min hmuh hnuhnun ber tlawng lui ka hleuh kaina hmun hma vel te chu khawi lai nge kan phuah chawp ang tih te min zawt a, ka pi Bible leh pawisa ka dahna bag chu min dil tel ta tlat mai a, kei lahin ka phal lo nasa mai. Mahse, Puia hi a record a thain a hming tha em em a, hetiang hi kan dinhmun a ni a, a hming chhiatna tur laka ka ven a ngai a ni tih ka hria. Ka roh em em ka pi Bible leh bag ka pawisa neih chhun nen an hmuh khan an hotu lam chuan ka thi ngei turah an ngai nghet tak tak mai thei a ni. Sawrkarin an kawl dawn chuan ka phal miah loh thu leh amah Puia'n a kawl thei dawn a nih chuan ka phal theih hram thu ka hrilh a, nui sup chung hian a him em em dawn tih min hrilh pahin ka kut ngeia min pek let leh min tiam thlap bawk a, ui tak chung chuan ka pe ta nge nge a ni. Puia te haw tur chu kan buk atang chuan ka thlah liam dawn a, lui kam zawl deuhah chuan an intlar thlap a, Puia chuan thu pe aw deuh thak hian thu a sawi a, tunah hian kan chhungte bulah kan haw duh em em tawh a, thenkhat chu nupui fanau nei kan ni a, nu leh pa chawmtu kan ni bawk. Helai ramhnuaiah hian heti chen ei leh in tur mumal lovin Thosi leh vangvat karah kan khawsa rei ta. Hrehawm kan tuar nasa a, khawnawm loh lai ber a lo ni bawk nen, zan pawh muhil mang lovin vawi tam he pa Lalnunfela zawng hian kan awm tawh. Amah tak aiin kan tawmhimna tur kan zawng nasa zawk mah a nih kha tiru. Midang chu dik ti fe in an lo nui then tha hlawm a, Puia chuan sawi chhunzawm zelin Tunah chuan kan haw dawn, engvang pawhin kan haw ang. Kan mizawn chu kan hmu a, amah pawh in hmu vek. Kan college kal lai zawng zawng a ka thian, ka kawm ngam awm chhun. Mi fel leh mi mai mai lo, rilṭam eng anga a awm lai pawha a ei ai, midang rilṭam te hnena pe duh, mi pawi sawi ngai lo, inhlawh chawpa lehkha zir a tih tur hlen ngei ngei mi. Umm, ka sawi thui lo vang. Mi sual a ni lo va, mi rinawm tak a ni. Tunah hian dinhmun hlauhawm takah ding ta ila tunge a nih inhre chiang leh zual ang. Thih a ngaih chuan a ni hi a lo thi fel daih tawh ang a, nangni chu hmun himah a awmtir thung ang che u. A chanchin hi ka hrilh ngun tawh che u. Amah in hmu a nih pawhin a lam hawiin silai in hmet puak tur a ni lo ka tih thin kha. Hei amah in hmu a, a mizia awm tur chu in hre thei mai ang. Heti hian keimahni hlauin keini aia hrehawmin a awm a, kan thian kan haw tir tak te khan an lo kap fuh nual hman a, an kahna te kha thawin bawmin a lung nuai nuai a, kan tawrh zawng zawng aia hrehawm let fe hi Amahin a tuar chhuak a ni. Tunah hian a nungin emaw, a thiin emaw amah hrim hrim hi kan hotute bula thlen ngei ngei tura thupek kan ni tih chu inhriat kha. Amah hi kan man dawn lo, duh ni se amah hian kan vai hian min ching mit vek thei zawk ang chu. Kan hotute bulah report ka pe dawn a, heti hian ka report dawn, lo ngaithla chiang ang che u. Keimahni lakah a tlan chhe char char a, kan um zel a, tlawng lui lian zet bulah kan dang chep a, inpe duh lovin tuilian hleuh kai a tum a. Tui chuan a len thla a, a len thla lai chu keini pawhin kan hmu vek, silaiin kan kap zui vak bawk a, tuiah chuan a pil bo ta. A ruang kan zawng a, lui mawng lam thui tak kan zawn pawhin kan hmu zo lo. A tukah a hmaa kan zawn bak kan zawng thla leh a. A roh em em a bag a chhunga Bible, pawisa leh lighter awm chheh rawp kara lo tang kan chhar a. Amah chu zawn ngaihna kan hre tawh lo, a thi ngeiah kan ngai. Hei hi report ka pek dan tur chu ni. Headquarters kan thlen hunah kan hotuten fela chungchang eng emaw an lo zawt cheu a nih pawhin ka sawi dan ang hian in sawi tur a ni. He a buainaah hian fela hian thiam lohna pakhat mah a nei lo ka tih tawh kha. Mi fel kut kan thlak chu a thiang lo. Mi hausa pakhatin an intun nunna an ram neih chhun huan puitling tawh a daihsak a, a rawn chhuah leh mai hlauhin amah fel a, nu leh pa pawh nei tawh lo. A pi nen chauva khawsa chu that turin mi a tir a, an that thelh nghe nghe a. Mipa takin Fela hian an ram neih chhun chhuhsaktu leh amah thah tumtute chu a rawn zawng a, a che fuh vek thei bik lova, a hmelma te lah mi hausa tak tak an ni si a, Fela a thih hma chuan a mutui thei si lo. Sorkar chu kut leh ke ah hmangin heti hian keini hian a hmawr kan bawk ta a ni a, a chungchang hi chiangkuang zawkin ka la hrilh tha leh ang che u. Tuna inhriat tur pawimawh ber chu Fela hi a thi ngei a ni tih leh a thih dan kha kan sawi dan tur a ni. Tumah kan inphatsan tur a ni lo vang. Ka sawi dan ni lova Fela la dam thu sawi in awm chuan keimah ngeiin ka rawn zawng chhuak chiang khawp ang che u. Nangmahni mai ni lo in thlah te thlengin ka dah tha vek ang ka ti tak tak dawn chu chu. A thusawi pawm lo in awm em? Mi dik lo chu ni se, ka pa ngei pawh ka man ang. Mahse, Fela, mi sual ni lo, dik lohna nei lo hi ka man thiang lo. Tunah hian a duh chuan in rawn man thei ang. Ka thusawi anga awm thei lo tur chuan rawn man ula, hotute bulah in thlen dawn nia. Kei erawh chuan ka pui hauh lo ang che u. Kan bula hi a awm reng hi. A lo tang ve deuh a nih pawhin khalam kha chu in inhuam ve a ni ang chu. Sawi duh nei chuan in sawi ve thei ang tiin a naute ho lam chu ngun fe hian a thlir a, a thu chu an awih hmel viau mai. A thusawi pawm lo hmel hmang pawh an awm lo. Tlar hma lama mi chuan a ban a rawn phar a, Puia chuan sawi duh a neih chuan sawi nghal turin a ti a, chu pa chuan, Sir, i sawi hi kan pawm thlap. A hma atangin hetiang hi thleng se kan lo ti ru tawh zawk. Pu Fela pawh a kal zelna turah duhsakna kan hlan tak meuh meuh a ni. Am vengah kan nupa leh ka fanu college kal tir te nen chauh kan khawsa a, hei hi kan address amah pek tura ka ziah lawk a nia, call tha sela kan inah ngei ka lo mikhual chak hle a ni. Kan in atang chuan engmah a leak out lovang, kan thenawmte phone number pawh ka ziak tel a rawn ti a, landline hman hun lai a la ni a, mina zawngin phone an la nei lo tih kha hria ila. A hnunga ding pa bum rawng hmel tak chuan a lehkha ken lo pawh thlak pah chuan, Khawi maw, in address chu ka hre ve duh, fanu college kal lai i neih thu chu i va zep rei ve, ka kit ni mah la i mark pa han nih thut pawh ka hreh hleinem, kan thu dan erawh a inzat tur a ni a rawn ti a, lehkha neitu chuan rang lutukin a lehkha ken chu pawh thlak sak leh a, pa bum ro hmel deuha chuan nui then thu chung hian in awmna ka hre vek tawh, haw hun a nghahhlelh awm zual ngei mai, Pua. Tu engzat ngei duh? A tlem berah pariat aw an tih chuan midang zawng chu an lo nui zo ta. Pakhat chuan ban a rawn phar leh a, thusawi phalna a hmuh hnu chuan a rawn sawi ve ta a, Sir, kan mi man tum hi Ka uniform spare hi ka pe teh ang, i phal loh chuan ka thawmhnaw hak thlak tal hi pek ka duh. A thawmhnaw kha chhe lutuk, engtin nge a awm zel dawn pawh kan hriat loh hi a rawn ti a, midang pawh chuan thuamhnaw leh mutbu min pek ngei an tum thu an sawi sup sup a, ka tan chuan hriat a nuam ngei mai. Ka man pa khan ban a rawn phar ve a. Thusawi phalna a hmuh hnuah chuan Sergey ka silai leh ka rawksai thleng khan amah hi ka pe vek kha nia, ka hawn kim loh chuan ka hremna tawrh tur chu i hriat kha. Pu Fela hian nei vek se a pawi ka ti miah lo. Min hum thei ang em? Mahni ralthuam ken tibo case revia chu i hre vek a, ka bungrua kha Tuiah kan ti tla ve mai dawn em ni? tiin zawhna a rawn zawt a. Puia chuan fiamthu deuh hlek hian, A enga mah hmain i ta ni lo ho i pe vek ringawt a, hetiang ni lo ila chuan i silai vang khan kan thi vek thei asin, i pian a that teh lul nen lo keuh thum awk tur alawm an ti te te a. A hnuah i ralthuam ho chu i hmu leh vek ang, tumah khatiang khan Pe ngai tawh suh ang che. Fela chuan a mamawh dawn lo. Pistol a pai ang. Pistol bo avang hian suspend ka ni thei. Tuilian kan hleuhna a tla bo tih kha in sawi dan tur a ni tiin a naute ho chu hrilh a, haw tura insiam turin a naute ho chu a hrilh nghal a. Mi tawrap chu ka ni lo na a, bung 25 na Buangpui nen kan inhmu ta. Ziaktu Kima Kawlni Mamit. Puia leh a naute hovin min hawsan ta chu a khawhat thlak ngei mai. Keimahin bukah chuan ka awm mai mai a, sanghal sa ka la ngah a, buhfai pawh ka ngah. Naktukah chuan. Kan thlang fe a, he luiin tlawng lui a finna lamah insawn ka duh ang. A hla tham si a, vaimau tawlh kha ka nang lovang tih mawlh ka hlau a ni. Puia te uifing rawn hruai pakhat zawk a dum khan min kalsan duh miah lo mai a, a pu ten an hruai haw lui a, a hnu fe ah rawn kir lehin ka bulah bawk ka rawn let leh a, kan inputu chho dawn a nih mai hmel. A hming ka phuah thar sak a, ramhnuaia inchhar kan ni bawk a tiin Rama ka ti a, han koh ngun deuh chuan a hming pawh a hre chak khawp mai. Zanah chuan eng eng emaw ka ngaihtuah kual a, ngaihtuah loh pawh tum ila mutthilh miau loh chuan ngaihtuah hi a neih loh theih chuang loh. Ka pistol te chu ka hru fai a, a mu inthun sa te chu ka thlak vek a. Silai paina kawm holster ah chuan Government of Mizoram tih hi a inchhu kalh nghe nghe a, duh tawka ka tihfai zawh hnu chuan ka mu ta a. Zan rei ti ila khawvar dawn hnaih tep a ni tawh mah ang. Ka mu tui lai chu ka ui bauh chuan min ti harh zawk a, ka hmeh en puia min pek chuan a bauhna lam chu ka va en vat a. Kan piah lawk buk te deuh reuh sarepna atana kan sak chawp mai mai bulah keipui lian zet hi lo ding a, a mit chu engah chuan a de satliah pawh a ni lo. A sen deuh phutin ka hria, sarim a hria anga a rawn kal a nih a rinawm. Che miah lo hian a ding a, min rawn en reng bawk a, chutia ka va thawh chuan Ka ui kha a ngam pa sawt a, sakei lam pan chuan a tlan phei dawn ta mai. Ka thlung bawk si lo. Sakei chuan a lo sehhlum awlsam dawn lutuk tih hriain ka pistol ka va la thuai a, kah fuh pawh tum lovin sakei lamah chuan ka hmet puak thuai thuai a, a rang a rangin a tlan chhe nghal a, ui pawh chuan a um thui ta bik lo va. Ka ko let a, ka be mawlh mawlh a. Khua a rawn var tep tawh a, kei pawh chu ka insiam ta nghal law law a. Chaw ka chhum a, sanghal sarep ka chhum bawk a, sarep kg hnih dawn a la tam leh chi te chu dah tha in sipai rawksaiah chuan ka thun a, buhfai pawh kg thum awm vel ka thun tel a, ken vek sen ni hek lo. A la bang zawng chu buk neitute tih ang khan liangah ka khai tha a, A hma a an buhfai hnut chhi ai khan a la tam zawk fe ang chu. Puia leh a naute hoin thawmhnaw hak thlak tur min pek chu ka en lawr vel a, sipai uniform kekawr ka hak tawk chu ka ha a, boot leh mawza ka bun bawk a, tawnzau var var tak ni tawh lo hi ka ha a, a chungah jersey ban tluan a nghawng nei a pawl hi ka ha a, jacket ban nei lo chi Ipte tam zet nei hi ka ha tel a, lukhum parh hlai zet ka khum bawk a. Chemte sei zet mai fit khat chuang dawn mah tura sei hi a pai nen ka kawng vei lamah ka silai paina kawng hrenah ka pai a, ding lamah ka silai chu ka pai ve thung a, a mu ka kah ruah te chu ka thun khat leh nghal a, chaw ka ei kham hunah chuan ka kal thei a ni tawh mai. Ka pi Bible leh bag a awm ta lo chuan min ti kim lo riau hian ka hre mai. Kha chen kha ka lo vah vaih pui tawh a, kan chhungkaw thil ka neih awm chhun a ni nghe nghe. Puia khan ka hlut zia a hre tho va, a ti bo lo turah chuan ka ngai. Pawisa erawh bag chhunga mi kha khawihsawn lovin anmahni hoin an thawhkhawm a, keimah ta aia tam Cheng sanghnih chuang mah min pe thung. Ka ui pa ti tawh mai ang, ka ui a ni ber tawh ang chu. A haw ve duh miau si lo va, a pu ten an rawn lam bawk lo nen, ani nen hian kan inpu tu fuh dawn khawp in ka hria. A kum a la upa lo hle tih hriat a, amah a lianin a tho thang a tha a, a tet te atanga fing tura zirtir a lo ni bawk nen, hetia a lo awm ve hi Ka khawhar a hnemin ka thla a ti muang ve viau a ni. Ni a rawn chhuah rual velin chaw kan ei dun a, thil ei tur hrim hrim hi ei tura ka tih hma chu engmah a ei duh tlat lo. Ka pek chin chiah a ei a, a kham loh deuh chuan a chawthleng bulah bawkin min thlir dauh dauh zel. Tunah erawh chaw leh sa kan ngah bawk a. Puar el evin kan ei dun a ni. Chaw kan ei khamah chuan bungbel vel ka silfai a, ka rem tha leh vek a. Hnawm hnawk vel pawh ka tifai nghal bawk. Kan awm dan tur chin a hriat loh avangin chaw kha ka chhum tam a. Kan ei bang zawng chu sarangah thunin bag ah ka thun lut nghal a, inthlakna tur thawmhnaw tlem ka thun tel a, ka inpeih chu a ni mai. Lui zawh zela ka kal chuan a kualin a thui dawn tih ka hria a, khawmualah tlang dung zelah kal ila a fuh zawk ringin tlang lam pan chuan ka ui rama nen chuan kan kal tan ta a. Rinai takin tlawng awmna chu a zuk hla phian mai. Vai mau sat ho buk lamah khan Kal ila, kan thleng hma zawk maiin ka ring. Ka ui chuan ram ar tla lai a thawng thlawk leh huk thin a, tum khat phei chu ram ar pachal zet hi a um fal a, ram ar chu thingkung sang vak loah hian a thlawk kai a, ui chuan a bauh reng a, ram ar lah in hlau zetin ui chiah chu a en a, a thla pahnih tikak deuh chung hian kawkkaw dak zawt zawt chungin thingtangah chuan a kal zet zet a, ka silai chu phawrhin thing hnuai mai atang chuan ka bula mau chu behchhanin ka kap ta a, ka tin uluk hle nain vawi hnih chu kan thelh hram a, ani lahin ka kap tih pawh a hre lo nge ni, ui ngawt chu buaipui a, a che kual vel reng bawk nen kah fuh a har reuh phian mai. A vawi thumnaah erawh ka kap fuh a, a hmul a leng chuai a, a rawn tla thum ve awp mai. Ui chuan rang takin a chhar a, intih theih hmel zet hian ka bulah chuan a rawn dah a, lei chhuah a, thaw hlawp hlawp chung hian ram ar bulah chuan a ui thut a, min thlek deuh ha bawk a, kei chuan ram ar chu kan la a, a awmah tak kah tum a, tin zawn kha ka ni a, a bawp invuahna daih ka han kap fuh zawk a lo ni. Pistol hi kap thiam fe tur chuan kah tam a lo ngai hle dawn a lo ni. Hmana hotel ka thlenna a kum chhak pa ta ka lei mimal siam chawp. Manager mu hmang kha ka hmang thiam zawk daihin ka hria. Ram ar chu ak tha in silai mu ka thun khat leh a, kan kal leh ta a. Mual pawng lai kan thlen chuan kan thlang mai chu tlawng lui a lo ni tawh a, tui pawh a lo kam ve deuh tawh nain tam thaw khat tak chu a la ni. Lui kan thlen thlak dawn chuan mau ro ka sat a, thosi leh tlip vel hlauh turin Tiau phoah mei ka chhem a, a sir lungpuiah chuan vai ho nghah pahin thil ka ker vel mai mai a, lunga thil ker hi ka naupan lai chuan ka hrat thin hle. Lui kalna ah te hian kan kalni leh a kal ho hming lam tawi te kan kher thluah zel a, mahni chauh a han kal leh te hian a hma a kan kal ho lai kha hre chhuakin kan mitthla ah kan hmu a, Lung a ti leng duh thei phian a ni. Tunah pawh ka kal ni leh kum keimah chauhin ka hriatthiam turin ka ker vel mai mai a, ka ui pahming thar rama tih ka ker tel bawk. Chutia tih tur nei mang lova awm reng chu a ninawm duh phian mai. Khua a duaiin ni a sa lo hlauh zawk a, a ziaawm. Lui mawng lam chu thui tak a lang thei a, Tui lianin a hrut chin, a kam san leh tawh rai ruang leh hnim hrang hrang te chu lui kam leh lam leh lamah chuan an pe awn sung mai a, tui len tak tak lai chuan a lo chim thui thei khawp mai. Chhun dar khat bawr velah chuan kan chhak lui hnar lama mau rawn tawlh thla dul dul chu ka hmu ta a, an rawn tawlh thla zel a, anmahni vai ho pawh an lang thei tawh. Pakhat chu a khalhtu deuh a nih hmel. A hmawr lamah chuan mau tlawn kengin a ding deuh vang a, ka bul hnai an rawn thlen dawnah pawh mau an zawm sei chu a la lang kim thei chuang lo. An tih dan chu mau pum sawmruk bawr vel emaw a aia tam daih pawh a ni maithei. A inchen deuhin an tan a, feet 12 bawr vela sei a ni tlangpui. Mau kan tel anga tel hlawm lovin mau pum ang deuh hian a pharh zawngin an dah a, a hmawr lam erawh an phuar pum thung a, phelh mai mai lo turin an cher nghet vek phawt a, chutiang zat vel bawk chu A hmaa an siam sa ang khan an siam leh a, a hmaa ami hmawr chungah lehlam hmawr chu hlangin an phuar bet leh tlat a, a dang pawh chutiang zel chuan an ti a, thui tak inzawm tirin mau sing chuang dawn dawn an inzui tir duah duah thin. Mau chungah chuan mau phel phelsep kai kulin lehlam lehlamah an ṭawn bet a, a indawtin tam tham deuh an phuar bet ṭeuh va, huan pal hung ang deuh hian a sir atangin phelsep bawkin an kalh chhoh leh a, a chungah changel hnah an chilh leh a, buk nuam tak a ni tawh mai. Mutbu leh mungbel, thawmhnaw leh eitur leh an thil neih ang ang kha an dah a, Riahna atan an hmang nghal mai thin bawk. Khawnvar tui thuk stove an nei a, khawmualah eirawngbawl a rem loh emaw ruah a sur chang te hian buk chhungah eirawng thlengin an bawl mai thin a ni. Chutiang buk chu an tam dan a zirin an sa thluah thin a, tuna mi hi chu an tam vak lo a, buk pathum chiah an sa a ni. Kei min hmuh chuan an ban an rawn vai a, zuangkai mai turin zai zirin min rawn hrilh a, mau a tam tham avangin a nek a na a, tih din mai pawh a har mai thei. A khalhtu chuan lui kam lam hnaih thei ang ber turin a hma lam chu a rawn kar phei a, ka silai paina kawnghren chu phelhin Ka nghawngah ka awrh a, tui kawng chen vel thleng ka dai phei hnu chuan mau pum chu ka thleng a, ka lawn chho ve a. Vai ho chuan min lo nuih var var a, ka uipa erawh a rawn lawn ve duh mai lo, a hlau deuh niin ka hria. Lui mawng lamah chuan kan tawlh thla zel a, lui kam atang chuan rama ka ui chuan min rawn um zel bawk a, lui kam rem lo lai kan thlen dawn chuan tuiah zuang thlain a rawn hleuh phei ve ta a, kan bula rawn thlen chuan ka lo kai vat a, a hah deuh aniang, a inthing thawt thawt a, ka bulah chuan thlang lam hawiin a bawk ta hle hle a, a tawi zawngin sawi mai teh ang, zanli kan thang hnuin Bairabi bul hnaih khawmualah ka per kai a, zawl nuam lama balu phur tur motor lian hnungah bet thlain zan dar sawm bawr velah zawl nuam ka thleng a, ka uipa nen chuan Police Headquarter lam kan pan ta nghal a, ka ui hi kan chuanna lirthei khalhtu khan ei atan a it khawp mai a, tlawm deuh hlek a leiah min dil nasa khawp mai. Tawngkam a thiam si, ka hralh dawn lo tih hre reng mai ila, a tawngkam thiamna khan min hralh tir dawn dawnin ka hria. Ka hnarah chuan vai rim hi a la cham tlatin ka hre mai. Rim deuh hi chu an lo nei chiang khawp a ni. An bulah zan khat ka riak ve a, an hnar ring thei si, a hrehawm ka ti khawp mai. A tuk atang chuan ka riahna tur bik ka siam ve a, chutah hlir chuan ka uipa nen kan khawsa ta a. Sa te kha an ei ten ka lo ring deuh a, a teuh lo mai. Sanghal sa a ni tih an hriat khan an lawm em em mai a, an ei bawrh bawrh mai a ni. Ramar erawh ka duh angin buh tlem nen ka hang chhum a, min eipui vak lo. Thil a hang a chhum kha an hrethiam ve vak lo niin ka hria. Ka lukhum parh chu ka hmai hliah tam thei turin ka khum kun lui a, ka samin ka beng a khuh thei bawk a, ka hmui hmul a awm fur tawh bawk. Keimah min hmu fo tan lo chuan ka thlalak hmu hrep tawh tan pawh Lalrinfela ka ni tih chu hriat a har ve viau ang. Puia pawh khan ka hmel danglam dana hmuh khan min hlauhthawnpui vak lo reng a ni. Nu pakhat leh a fapa ni awm tak, mipa naupang leng haw tur ni awm tak te hian min rawn lehpel dawn a, kei chuan Buangpui inluah ka lo zawt chawt a, Kan thlang lawk a, in pathumna a nih thu min hrilh a, chu lam pan chuan ka chhuk thla ta a. Kawngkhar ka kik dawn chuan ka thin chu rawn phu dut dut a, vawi tam ka hriat chhuah a, ka ngaihtuah thin Buangpui in kawngka meuh ka kik dawn chuan ka zam chhe deuh der chu a ni mai. Ka kik ta kauh kauh a, a chhung atang chuan Buangpui aw ngei mai chuan ngaihno bei zet hian Rawn lut rawh, ka kalh lo. Ka inbual zo tep a rawn ti a, zawl nuam teh ang khawlum lutukah chuan mut dawna inbual mai chu a nuam zawk khawpin ka ring. Rei vak lo, ka ding leh vang vang a, kawngkhar chu ka hawng a, ka lut ta a, ui pawhin min rawn zui lut ve a. Thutthleng sei, thut dup nuam deuh awmnaah chuan ngawi rengin ka thu a, ka ke bulah ka ui pawh a rawn bawk ve nghal a. A inluah chu Assam type a chhuat lei rual a sak, cement chhuat a ni a, carpet a pawl lam deuh a tial, hlui lam tawh hi inphah a. Chhuar velah chuan lehkhabu leh eng eng emaw ni a inrem a, ka awmna kilah chuan Philips company siam television a awm a, a bul dawhkan te ah chuan landline telephone sen a awm bawk. A in hrim hrim chu a lian hran lo khawp mai, choka leh mutna pindan chu an ping dang ve thlap. Bual in atang chuan Buangpui rawn chhuak kan hmu thut chu a ni phu nasa bawk. Kei hamhaih bawk, reilo te chhung chu kan in en ringawt mai. A hnute khuh tawk turin towel a bih a, a malpui tlem bak towel chuan a khuh pha lo. A bawp sei thlarh ngo hnip zaih mai te chu a lang chiang mai si a, a va han nalh tak. A hnute pawh a hma ai chuan a lian tawh niin ka hria a lan danah. A hmel mawlh mai chu a ni tha chu. A mitmeng lian kelh kawlh leh a hnar ngul sang vah mai te, a hmui inrek fuh lutuk, mipa fawh tur hrim hrim a siam luih emaw tih tur khawpa fawh chakawm sen lo chek mai te chu ennin a har a ni. Ka tawng chhuah hmain a rawn tawng hmasa a, Eheu, Fel, ka hai dawn che alawm, i va cher ta ve, lo thu rawh, kan inha lawk ang e, thenawmte an nih ka ring zawk a, nang i nih chu ka ring pha hleinem, Puia khan i rawn thang rei a rin thu kha min hrilh a, a ti bawrh bawrh a, inha turin pindanah a lut a, chutia min biak bawrh bawrh takah chuan kei pawh ka tlangnel deuh ta sawt mai. Thawmhnaw dang vak hak belh hlek lo mahse a pawi ka tih loh vei nen. Mahse tuna lo awm ang khan inkawm ta ila sawi tur ka hre tam lo ngawt si chuan ka ring. Hmeichhe satliah pawh ka hmuh lohna a rei tawh em. Buangpui inbual zo ber kher kan hmu thut mai zawng a tawrh a har ve hle a ni. Remchang hmasa berah rawn chhunzawm leh kan tum dawn nia.